gu chuan a chuan makati ema ahlim boxi iti tak zetem I chiang ngam chi amo ati le shama doctor chuan pathian ming chal meu pu in ka soi chiang ngamang chu gu chuan tuna tang chuan nun pa ngain inung le theita aron ti a har sat na dang siam le ngai po atlem bera thlathum nuwa a siam felte tur thu aron shil boka gu chuan apo ahlimin a hmela be seina thar aron lang le ta ngal boka gu chuan a lom lutuk chuan shengrana ina akal ta ngala shengrana hne na chuan kumsom liam ta a accident a to la ya mei chanau pangte kha shoningi ani thu a shil masa a shengran chuan ama ani nge yem accident thu mun ani nge ti isha em ni ati nge nge a gu chuan a chuan ama nge ani thu shil fe in shengran chuan ani chuan a pa chu dongjiang company corruption a innam hnoi ve kha ani ti na ni mo ati ta ngala gu chuan a chuan engtin nge chu thil chu a hriat thei zotin shengran chuan chuti lai chuan kapa po an zinga a thok ve a corruption wangin an company atla chhia a kapa po in a shanin ama in bula chanta a tho puipa fapa chu fa atan ala boka chupa chu tangshu hi ania ti in a shil fia ta a gu chuan a chuan tangshu le shoning hi an tet laya enkol seilen rual an ni a chutiang ani chuan ipa in mipa zawk alak si chuan tunhma in ipa te nen chuan an lawin resa vek to ti na ni chu ti in khovel hi alova zim em an han ti le ri a gu chuan a chuan doctor in a lunglem wanga har sat na om thin te chu a siam that thei to thu le thlathum nu awaya a siam that to tur thu a shil le a shengran po alomin makati ema tak tak ami chuan ani chuan mihring pa ngai angin zu po I in ve thei to dona I beidon huna mani in ti hlum na thu ngai thlak ka in rin reng angkha angai to lowanga chuan na itwarem ti chang reng renga phone ka ngai ven reng ti angai to lowang mo ti in phur tak zeta ani chuan shoning in ne na idu thu ka shil don ti in kal nga rum rum atum ta a gu chuan a chuan ranglu tuk tak mai in aput let ngal ran kal ringot te su kala en chin don thlathum nu alo chuan shil kala tum hlei nem engkim hi chiang vek phot sila ani lo chuan tu in nge bialpa lunglem nei te chu du anga ati tlata atu ka gu chuan a office kal tur chuan a ko thak tur te po phur takin a han thlanga pona chhuah chuan shoning in angai te bokin a lo ngak le a vo in chu ka mu ta tha a keiman ka khalang ti in office kal turin an chhuaka gu chuan a chuan shoning chu a en vung vunga enga tinge bakil khai kil lawa ati ngala shoning chuan ka man mo lutuka ka thei mila kan kil ngala nge ti in gu chuan a bakil pek chu a be ka tanga la chhuakin a han kil chop le ri a company a anron inzui luta an hnung lama wangkai le jia in anron enlet vung vunga jia le pek chuan vo in chu boss kha avadang lam ve a phur ria win ka shiani a han ti le zawa meeting room a manlin le shi hong an lo langa manlin chuan shoning ipa ming jiangguang da ti chu a hmufu ta hlau mai makati in a phone a chuan jiangguang da chu a han google ta ngala dongjiang company corruption case wanga atluk chhiat puidan alo langna satamai shi hong iwa han film khu lo em ve jeng shoning I kan lak lu dona khan an family background I thir tel mi alo em ni apa hi jiangguang da corruption case awanga dongjiang architecture company tluk chhiat tir tu kha ania sin ti in a hauta a shi hong chuan ani mo shoning hi nangmaron soipui ani sia chutiang lam en nga ya kalo ruat lawa khapa fanu khamolo ni a kati pal tak zetani director ti in thupa a choi tangal sung sunga chu thu chu a thian nu jia hne na soi ve ngalin an fa tele zelpo thian thatak an ni a motor changkang tak tak khalin tuna kan boss bula a oma
a pakhat zawk fapa ve thung kha na sang tak a thok an ti boka mi hlau om takan ni an ti ru sep sepa chu hrianing I lo lu chuan a lo hre man voi voia in mi soi kha ka u nau pa ang che sin ti in a ron chang hal vata shi hong I chuan apa te thian dun ei rukna wanga an ram mi pui tor nan sat sia chu hrianing I chu a soi khum ta sia sia mai JJ chuan khatiangin om lo te u thok tlang ve kan ni hi a lo ti a ma se om zia om chuang lo hrianing I chuan kapa kha mi swal ani lo ngai dam min dil ro ati mak maka shi hong chuan ngai dama dil chan tur a hretlat lo thin rim zetin kalsana tuma hrianing I chuan akuta chelin a potlet ngala ngai dam min dil ro ati zui ngal bok chuti lai tak chuan gu chuan an ron hmuwa staff dang te poin an en lai to gu chuan a chuan a office a ko lut vekin ka assistant tur kalak lai khan ani ai tha ka hmu lo wanga la ka nia chung kwa chuilet a tul na ka shelo tha ka ti to ka thlan ani jang hrianing I hne na hian ngai dam dil ro u ati a chhuah sana shi hong I chuan ngai dam dil ngalin a chhuah san ve ngal boka JJ po chuan ngai dam dila a chhuah san ve boka zan lama chuan gu chuan a chuan hrianing I chu ava text ve nge ya naktu khi weekend ani thawa mun pakhata hruai che ka du a kalo lamang che avati a atu ka chuan hrianing I le gu chuan a chu anin zui chuak le ta nge a hrianing I chak em thin claw machine hmang chuan teddy bear che chhuah tumin an beina samaya achangin an omna an son thul hrianing I chuan a chep chuak hlei theilo games dang te po khel le in an ti fu hlei thei mia lo maya chuti lai chuan hrianing I thian hlui shen kha aron kal nol maya an bula chuan ron ding ve in hrianing I chu le lama an thlir dun ta shen a chuan keiman galo ti ve china nge ti in a han kwai ve ta le ati fu thei ta riau mai shui omna zona che chuan khol chu ti dingin aron zom fu don tamaya gu chuan a chuan ati fu bi kang ti alo hlau em a alung phu alo rang mana chu rem cha nga la in a zom fu dona che chuan khol chu akut chuan awa khoi ta a karen a thim ngal ta thuap mai khol zong pu atang ta mi a ka zom don che asin le a nai to te lul nen ka va ui tak ti in shen a chu avui no a gu chuan a chuan na sheru ran mai si zan lama shengran le gu chuan an ron langa shen a ron in jeb ve chungchang chu soi dunin shengran chuan thlathum nga kheri tum tlata thlathum nuwa side effect po abo fel don thowa chumi ma chuan be mai la thatur thlathum nuwa hrianing hi mi bel nu ani lawang ti kan soi thei ta mi alowania ati supa gu chuan a chuan ani le nangni voina inin de chu enge an ebel nu chu ani ta em a han ti a shengran chuan lani chuang lo ati zoi sapa beidon mel zetin an pahnih chuan an thu zoi ngal nuka an han in en le wang thina ti thei reng an nei lawani hmel atu ka gu chuan a chu a thian pa investigator zara miswal pa jen o a mu theita a shen o chuan phirpui lo nei reng em ti hriat du in a haider kwala shen o chuan ka hringai lo che ka u nau pa shen yun zok khani ang I hriat chu ani chu aboral to alom ma se shen yun ti ang chu ka ti ve vek thei ania poisa min pek phut chuan ti in a hrila anin belai chu mi tu emo in thla lo lak ruk sak zewa phone number te in pe in nakina la in bezom zel turin anin kalsana chu thla lak sak tu dang ni lovin shengrana pa secretary kha alo ni a midang tirin shen o chu alo zui ruk tir reng to thina lo ni shengrana pa ne na chuan thalak chu mu tirin gu chuan ane na anin hmuru ani ti a hriat che chuan shengrana pa chu ameng phok ngal hle a shengran le gu chuan a chuan thil dang hriat bil le in be sein shen o chu hmu tumin an khol le ta a ma se a chang lo
Shen o chu Shengrana pa secretary kar lam panin akal hlok hloka gu chuan a call po chu a chhang man talo ni poisa chu ti in secretary chu a han zot nga la secretary chuan motor hnunglama om thu shilin poisa bek lak tuma akun lai chuan bodyguard pahnih te chuan a hnunglama tangin nim hlum an ron hnim tir ta nga la kar hnunga chuan an khar hnana an phur ta ngal mia tuipui zau em a secretary te chu ron lang le in Shen o chu an thuruk apuan chu ai chuan ti ni om takin tuipuya chuan an pai ta ngal mia a phone chu enin gu chuan a miss call alo om man cheu nge a phone po chu tuya chuan secretary chuan a thlak tel ve ta nga la gu chuan a office lama shoningi aron luta boss ka thian te mu ka nga ya min ngak reng to sia chonu chol kala the ngem aron tia gu chuan a chuan ole thalom vakal ro ti ve bok ma se alom hmelem lo shoningi chu phur setin atlan chuak ta nga la manlin chuan ka thla homa yang che chu ti in gu chuan a chu asom be vata ma se gu chuan a chuan a hnar lui tlat thova cafe a shoningi le shen chu an ron langa an hnung lama chuan gu chuan a chu alo thu ve khuawa an thu soi sha tumin a beng ava do thin ma se a she hlei thei si lo a changin shoningi te chu anin shil ru le thin bok si gu chuan a chu thavin a aya hnaya ava in sona ma se shoningi le shen chu mundanga thil dang ti tumin anin zui chuak le ta ngal thuaya gu chuan a chu a in lama ho in na po thok hlei thei chuang lova chumi zan chuan shoningi chuan yan ina shin chu shwai ve in anin kom hawa thla te la hovin widget moment cha an la po sui gu chuan ala chuan alo chang ringmoti turin alo mungal chat boka azana zanin yan in twala shengran nen an ron lang zui ngal boka hanlu chho ve ngot chu an she bok si an to yan to ya chuti lai chuan delivery man ron kalin an ei tur cha ava pe a aron chuak le chu gu chuan le shengran chuan an lo bedinga yan kong kharan ron kik le a ava hon chuan delivery boy bok alo dinga yan chuan hetiang hi engma kan cha hlei ne ma se khoi kalo la lut photange ti in alak lak saka han tuma delivery boy chuan meichhei ni sia arit box si I pasale mo ibial pa emo om chuan ron lak tir la a han ti le a chu delivery boy chu shengrana ani ti yan ni chuan a man thiam ru reng maya bial pa po pasal po ka nei lawa bada lut mai te che ti in shengran chu alut nga la yan ni chuan a man thiam chiang ngei mai kong khar a khar ngal mea pon lama chuan gu chuan ale delivery man kha an lo dinga an lo ngak renga delivery man dik tak zok chuan shengrana kor le ke kor chu alo have a ta shengran chu arei to em awangin delivery man chu aman mo ru em to si a gu chuan a chuan order za kan siamang che ti in ala thlem tanga gu chuan a chu shengrana chanchin ngai chang turin a han chho ta nge a kong kharawa kik dat data shioningin alo hon saka a shengran kalo zonga kola chang the si lawa heta hian a ommia lem le aron ti kwal nuaya shioningi chuan chang mai lo chuan a han ding sona shengran chu dokan hnuaya yanin alo lu tir chu ni in abula chuan taltum nen yani chuan alo chang ran maya shengran chu aron ta o tro to a chuan games pakhat kan khela mole ti in tlom zo ka tan chu ala zak ve khanglang yani chuan Mr Gu minron zom ve du em aron lati zui gu chuan a chuan ai khatiang ka tuipui ve vak lawa kalo tel ve lo mai nge shoning I hodonem ka thla ngal don chem ni a han ti le ngal shama shoning I chuan a ria don thu alo shil let box si ani chuan kawakal ma samayang ti in hlau mel zetin shengran chu atlan san ta daya shengran chuan
min lo ngak ro chuan ti in a chuak zui ngal boka shioning I chuan he mi te thian dun chu an va han mak em ati vong a pona chuan shengran chu gu chuan alaka chuan avui no a khatiang din mun hlau thon oma te chuan enga tinge khatiang hamin tlan chiat san dai thaya ti in avui no a athom no hak chu delivery man nen chuan in thleng le in an han in hak thleng le soka delivery man po chu an hotira an ni po rang takin an in lama an ho ve ngala atu ka chuan shioning I chu Mr Gu officer ron kalin chonu lampang offer ron dil le a Mr Gu chuan enga tinge I thian tinen choin ei dun le doinem ni alo ti wata shioning I chuan nilove boss kan exam a hnai to lutuka chu wang chuan chonu class kalve ka du dewa ka thian pa in seat min lo hau saka chu wang chuan chumi class kal tur chuan day off ka dil thin che angaya a han ti a Mr Gu chuan ani tak chu a thalom ani le evening class a chuan seat kala chang ve ngem ti in a zot ta daya shioning I chuan enga tan nge adu ti zot le tin Mr Gu chuan ka hnalam panga min puitu tan ka du shima ti in a lo changa chumi tlai atang chuan Mr Gu po chu shioning I bula thu in tlai class akal ve ta thina an hnung lama shen chu thu in shen chuan shioning I hne na chuan zanria kil pui tura somin lekha aron vom pheya Mr Gu chuan rang takin chu lekha chu bulho boma apai ngal mi a shioning I ava hoilet po chuan Mr Gu chuan malam en turin shioning I lu chu alo kwai her ngal wat zela zirtir tu chuan an om dan chu amita khamta gu chuan ale shen chu adin tir ta a zo na zotin gu chuan a chuan so pa son chang ma saro se anti deuh tlat buka shen chuan a han chang do na a chang thiam ta hau lo mai gu chuan a chuan a han chang ve le a thiam em maya zirtir tu zo na piang chu thatakin a chang thei zel mai boxi zirlai te chuan he gu chuana jin an award dong tu kha ni so ti in an lo she em zui le ngala alalar phian zui class an ban hu chuan pona shioning I chu tui in tur min walak saro ti in gu chuana chuan atira chumi hlan chuan shen nen chuan anin ma chon ta a shioning I le khazir lai chu khatianga chai boy to lo tur khan gu chuana chuan shen chu ashila shen chuan shioning I hi edu em ni ti in a zot ta a